Mabia ka thon thu da khom channel lo thira min lo ngai hlut sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung som kwa le pahni na ziak tu RT Hauzel TAITEA te thlen in pa chuan an chung ko chan chin chu han soin hei keipo ka thing luang zo ka che suala ka hnung zang ka so dik lo hi na ram ka thok thei ta hlek lo mai ne no pang tha ngot chuan in le lo po kan thom tha hlei thei me ulowani tak hi mo han ti in mi khwal te chu amel kwal zau zau renga chuta a eng ti tia ke ni khwa te in ron chuan kai te miel chu ni han ti som ngal zatin tlem chuan an ngai a thave ta de ubok ne a o ka po chu azang khai ta deve bual ranga chuan ni e hei in khwa hi kan lo ral hriat ai ma in a lo hladai maya in lalfa paral chinga a che sual hlawa zual kovin kan ron kalani hi a han ti meu chuan an ni nu pa chu an phokin eng tiangin nge an ron ti rual thota bual ranga chuan eng tiang chi nge kan chiang bik thei lova phungin a keu ni omani a han ti chuan an ni pahni po chuan ngai dan tok nei thiam main e khai alo ni tak mo an han ti zuai raya lal in lama chuan TAITEA te an cho fel tang nu chuan lal pa choron rum hutin a khwa nge ya phungin a kewamo chu zong ka hriat thiam zong zuni chai lo chuan le engemaw tak zong a om nge yang ka ngai ruwa dana tu emo phiaru tu emo ane ani nge ka ring rutla te kati kha kan tu pa mel khangun takin kalobia lainat na le torna mel reng ka mu hau lo ngoi tak teu kan la ching chuak nge yang atirum ul maya are an ti ma chuan upa chinga po choron kir le thuain kan wal upa lai nu na kawa muhlawa engkim ka kam tho tak vek kha tlangwal zong che chuak vek tur le a tul thut po chet la thei turin riam po in ring vek turin ka cha nge kha a han tia lalpa chuan nang nge hi song ingai tua kim thi ne ani le eng tiang che in nge kan thu hriat kha i lo ngai ve dan le a han ti sui zata upa chinga chuan ni e zep ri tet lawa chuan rin hlel ru na riau chu ka nei tlat mai ka ti mani kholal pa ngei phung keu tir ka tum khat beng hriat na zuni mau maya chu wang chuan an thu soile an mel kha ka me bel lo thei lawa khongai na le alai nat na mel ka chiar fu hau lo mai a han ti chuan lalpa chuan chu kan ngai dan a lo thu mun hlau zunia hei upa ho po ka lo kam thot zo chia chu ti chu tlangwal ho po kal thuai sela thui tak thlen man tum ro se ka fa paruang chu kan lo chu wat don nia tuma dim doi hau su se a han ti chura lal nu ero e han rel zui chi zia zang ani lawa wang chuan then om nu viak thadeu te chuan e rel sakin in chung moi mokin in leng po an thu thup to an bo ruak apikin nu berla chu ata bang hlei thei lo ne afa te ho wak chuak an lo la ho hlom bok si lawa an mi pa ho la aram ka wa ke ti in mani to ka PASALTHA ni tumin an man hlel ve hle mai bok ne an lalpa berla chu meng sen rumin a thole hul mai thina tuna song zanria bar hun ni to in wal upa chuan ole helai korte kam hun rem la a hian zanria irel mai teang u zanria bar khama kan kal chun som le don nia kan ruang zon po hi arim tui lo tan riau maya thlen pui thuai ngai ni zan khat kan ria le phei chuan kan tan po a hre om zok hial tong a han tia arim tui viau to lowa wang chuan lui kama chuan da in apia dewa chuan eirelin an boi zui map hloma khua po athim hnai to in an man mo boka
rei chiam lova chuan an pei fel ta thuaya kong tluan mai na ral chinga thala chuan ati boi ti mai tur hi ni in tlangwal ho po chu an ri deuh hru vek to mai chun lam zong azia zia aloma zan lama aron ti boi zia mai po chu an kham to tak zetani chu tia wal upa in kalzela han rot po chu poyan ti lo tlangin zan an ria le chuan ral chinga thla chuan ati boi na sale viavin an ring bok net kal chung chuan azia tak aom mang chumo an han peita ka chuan cho chu an bar sui ta thuaya cho an bar kham chuan kal le ngal zatin mei cher ne na kal an ni poka kalero an kal sot phian mai zanria bardon maya chuan tian lung tlangwal te po lovat ariak an lo bong ne an ron ho khom naka chanchin po chu hrengal zung hlomin an lal fanu nei kimi po atlangwal thing phur pui chu lo ho ve chawin ani hi zong a thing phur hi phur khat hi ani len pui thak zel mai thina ngaya an nei to hial zokani anau te hola ina an chuan noksak mai an ni thin bok nen an han leng te la chu zanria bar hun ma hi chuan an ron ho ngai manglova chu tiangin an tlangwal te po ramwa ke tilovin zanria bar hun vel hi an ron ho du hun ani tlang pui thina chumi tlai po chuan ip te pui thep zaya silai pu chunga ron ho zanin tuala tang chuan in chung lama mi thanem tak thom chu hria in man mo tak chuan an ron loi lut ve thuaya oral chinga chang chia hilal chona ania ani chang chu nei kimi ni in nei kimi chang le chu van khu ma hi ani thunga lal chona le van khu ma te u nau hi an wak chuak deuh renga an koi te ve ruain in lam le khotlang ero an ve ran lem lo nei kimila aru ka soi sep ka in ma se lal beng thleng tur ero in tu man an soi ngam hek lo a thing phur puya piang in an keu thei zel ti te po chu zep tak chungin soi thin ma se ria ero an kat nuk loi thunga tlangwal ho po in aruk tak chuan an zom ru hlom hle na in tle ma khosa thei deuh lo chuan be sei ena ero an en ngam chuang lo chutia in chunga an ron lu hnu chuan chanchin te hria in van khuma te u nau chu eng kho kha hre hot lo chuan an thinarim ve hle maya chuta lalpa chuan ole zanria te han bar photila kan tlangwal te po mi zon tura an chuak ngal mai ngai don phok nen an thang hlanin kan mi khwal te po kan ko leang chu a han ti chuan in leng te po chu an trin ta sunga in leng te an trin fel hnu chuan lal chona chuan thil om dan chu dil chut fe in apa chu a han sota apa la chuan chiang kuang takin engma kan hre hau lo khatiang mai ba kha chu han soi bel viau tur po ka helem lo kan mi khwal te khan an khe chiang tur chu ania ma se engma kan khe thu ve lem lo an ti tlata wangin han in zo tral ngai na om heksu an zinga khan in ni thang liani fa pa po aron tel takasin karil rumang le ril hai khan chel na chang la ka lo hre lo bok nen tin kan lung ni chia lo boka in dang thlen na tur an dap ta ani khamo a han ti chuan van khu ma chuan awazia lo ve o chu tiang te chu ama chau tal po walam le tur zunia za thak po a za thak lam lame a han tia mi panau pang pani an fate lam deuh te chu lal pa chuan tirin ron kal nge ro se tin nau pang pani po chu an chuak sui ngala taite te poin an thlen in nau pang chin hrerual ho kam liama tlangwal ho po mi zon turin an chuak zui mai don ani ti an han hriat chuan zan ria chu dikin an hreta bik lova an thlen in te kianga po chuan zan ria bar khama kan chuak le zok mai ange kan thian te mi ruang zon po an chau to don sia kan va chho ve lo zongin adik lovange tin zan ria bar chu an tin tua zui ta ngala cho an siam don lai tak chuan mi panau pang fel to tak pani an lal fa pa te choron lang lolin
in mi khwal zinga kani thang liani fapa atel ve em ni kapa in va ko te watia zanria po kan ina bar ngal ro se ati an han ti chuan bual rang ale rang lian a chuan tai te chu an han thlek ngal vuta a thian te ril ru tur chu hrethiamin tai te chuan min ngai tu su khai kavakal lo zongin amoi lo zo kange zanria bar kham vele kan chuang hal mai don nia han ti in an ni po chu ngai thazan lo chuan an lo bu ve ngat ngata tai te chuan nau pang pahni chu suin lal in lampan chuan an kal tangala lal in an vathen chuan tap ko ma lo thu thap hlomin an nau ten tlangwal mel tha em mai le pian tha zet mai an ron lu pui chu makti em in an lo thlek thap maya nei kimin alo ngai mel ral chu tai te po chuan a mu mai haulo nula mel chelem lo tak le pumrua po van tlang tak ni in angau puak mai pok net tlangwal ho po in an mel ngun ve thin hle nge yang ti tur hi ania chu ta lalpa chuan lo ho to khai karil rumang thutin lo chel na chang che po kamang hil mia mai sia tlai kho nuwa ka har chuak chawani hi azanria chu heta ibar ve ang chu lo ti kam thave duamin tai te chuan nui var pa chuan chu tiang po angai kher leinem ni e in bo ruak aritin in ril rula amang hle ang ti po achiang reng maya in dem om hau lovania alo ti ve poka lalpa chuan khonge midangin min ron chi ma in zanria bar thoi teang u a han ti ta ka chuan nei kimi chuan zanria bar tur chu asiam zui ngal vata an chung kwa chuan tai te chu an mel ngunin chu tiang em a mel tha chu an mungai tlat lovani zanri an bar lai chuan zona la an zot ngunin an fa paral chinga chin an zola chuan ka khe ve chi lo a ti deuh tlat mai sia an riat du chu riat belan nei lem lo khermai tai te chuan hei zanria bar kham hian kan thian te chok tura kir le ngal mai kan tumasin hantin a cho ei kham chu a in buat sai ngal sata a khai nang te zong kalve khera ngai le mem ni heta lo ngak mai ro an han ti po chuan tai te chuan e khai ni big love a an chau to viau mai thea katan po za thla ka nge tin an tong char le ma chuan a chuak ta vat zoka bual rang ate chuan an lo ngak reng to awathen chuan lo in pe at to in tiro ikal thuai zok te ang u khai lo ti fatin engdang soile to lo chuan an in sui chuak ta ngala an man mo in khotwal tangwal ten an ron phak lo nan chak takin an liam sunga mấy cher po khopo na tang chau chuan an chi nge a tual wal te po zanria bar kham masa apiang chu an thu riat ang chuan an riam nei ang lek chuakin lal muala chuan an kal khom ngal sunga an lal fa paral chinga kha an ngai na te chiam ran lo na in chutia achunga a cheber a han thlen me vero chuan ama an ron lo na alo rei vele ta deuh bok nen lal fa pa meu chu ngai ven lo theila ni lo chuan le an in pe ngal zung maya tlangwal te an han kim khat ta ka chuan wal upa chu lal in chunga chuan lutin lal pa hei kan kim chu ani ta deuh mai enge min cha du te in em a han ti dam dupa lal pa chuan upa pathum lal ina lo loi to te chu han mel kwal danin thukam ni khat han soi te chu a thalom ni a han tia an ni po chuan ni e upa chinga khan han cha te se an lo ti ngal thuaya pon lama chuan an in sui chuak ta hloma chuta upa chinga chuan lal tuala tlangwal ding thup lam chu han hoin ole tlangwal te u in riat vek thoni ma sela kan lal fa paral ching pu e chuan apu te chom dolin sai khum khuwa awa chen chila apu po in ama alo chak vak to lo nen
lal thut thleng alo kian nge a ma se hun rei po aliam ma in a khomi te nge in phung an keu tira ni chumole hetiang hi kala rengai hau lova amakani tiro ti chuan tuna hian kan khoram wal anron lu to mai thei hiala chu wang chuan aranga kan che chuak nga la ngai ani kan ram wal chin anron dai lu vai phei chuan athang tlom thak le zual nge yang kan lal pa le apa tun ma chan chin po enge mo chen zong in lo hre to nge yanga an bo ruak ti thatura kan lal pa in pha hniamin afa pa tirla chu tiang chu ani le ta sia in ngai danero ka hre hau lova ma se tuna hian chak takin liam nga lang cheu a han ti chuan tlangwal ho chu an ho lui to mai maya chutin kan ramwal chunga anron zon lut ngot tura ni haulo tiro le tian lung tlangwal kan zam ngai lo walu pa in a han ti chuan an sa hul ani ber to mai TAITEA te po an kal chak boka thut muan ar khuan hun vela chuan tian lung khoram wal chin chu pel to in ma se an thian tela an thom thang wale an mei de mu tu reng ala omlo an be sei ai ma in an ron la thleng thui lo tlat a om ve thove a chau te po an chau ve viau to ang ti in an kal le soka are yak lo an han kal le chuan ral khata mei cher de thua chu an mu theita so ngei so an ni to so man mo khuvut to lem lovin kalang o TAITEA an a han ti chuan a thian te pahni chu an lo bu ngata leng hon ar khon hun vel chuan an in tok ta hial mai wal upa chuan e khai in warang vele tian lung khua chu in wathleng man mewamo karin ai da in ron kir thui tlat mai lo ti watin tlangwal ho po chu chin hrechakin an chol ngal thuap mai poka TAITEA chuan bual ranga chu chin han kam tho tur chuan a phut deuh bok ne bual ranga chuan ole kan wathang na lam chin chu kan kam tho tang cheu lal ro thanga le au pa te po an han in bek bor deuh hloma keini la in phungin a keu ti bak engma hriat thui kan nei haulo kan ti miawa wangin makan ti in chu tiang thil chu kan la hrengai lo mani kholal meu phungin a keu chu awa mak ngai ve mo ti in an chek tlak hlom mai renga ani nataka chuan ha changan thial bab ani bere TAITEA meu po an lalpa tu pa ani na in zanria bar tur tak ngial po in an char hau lova then in dapin zanria kan bar don lain an ron ko tir le nu no chau nge a an lom lo dan chu an thup ve viau na in mid nei ta nero mu thel rual ani love tuna an khoram wal lut lo turin an tlangwal te an ron kal meka kan mi zon lai hi min chu an tum dona keini po man mo takin zanria bar kham rualin kan ron tek chuak zui le ngalani e a han ti chuan an ri ngal mur mai chu ta wal upa chu ron ding ve le in ole ti khan thil om zia chu kan hre to kan ruang zon po a thei china min chu an lo tum ngei dona thei to pin keini po in tran kho turania an kho chung thleng ro ka zon kan tum don nia kha markunga tele TAITEA te ho khan ma in hruayanga tuma dim doi lutuk bi ka ngai lawang a han ti chuan an ni ho po chu an save hul mai le ole kan le ngal phot mayang o wal upa chuan han ti in kalan siam zui le ta ngala khuan ma sa huna meu chuan TAITEA te ho po chuan an thleng thui to kheramai mual rem thazet mai le ai du huna chuan tian lung kho ho chuan lo ngakin chulai chu han in nornan an du thana ni chi mai rala tang poin an mei cher de chu an wa mu theya ma se TAITEA te ho chu man mo chuang hau lo le an tha khek rupa devakal zelin mual an han chuan chua don chuan konglai atak mai mi panga vel palian ve tok tak clear chu an lo ding khat muk mai le chu ta tian lung wal upa chuan khaile
kan lal fa paruang chu in ron zon thui to boka lo mo kan lo chok ve tong cheu ron ti in sai khum wal upa chuan e khai kan la chaw hau lovania kan la kalpui zel do ne a lo ti ve lava chu ta song sai khum tlangwal te chuan zon fung chu thahnem le zualin han domin a hmalama chuan an ron in thuang hal tup mai boka chu ta hmalam an han pan le che chu zon fung chu ron chel tumin tian lung mi chak ho po chuan hmalaman ron pan ta ma se aron nai ma sa apiang chu tai te le rang lian ate mar ku nga te ho chuan kong thang lama chuan an lo the thalop lop zel maya chu ta le khai o tian lungwal rual kan zam ngai lo ve tian lungwal upa in a han ti meu chuan a hlop aron norin an in nor ta hem mai le ma se tai te le rang lian ma a chuan ding zo reng an om lo pernol nolin an leng lop zel maya tian lung buan chak ho poin eng ruai an ang theilo tlangwal tha thamang lo deuh te phei chu an sil ong ti der to mai hloma chutia an chana han chaw tan chu tian lungwal upa chuan muthiam ve hek le e khai tharum tho lo zong in le in tlom ngai na aro pui hle mai kan lo chok ve to zo kang cheu aron ti talau lova ma se tharum manga an chu theilo wang chawani ti chu sai khum wal upa chuan hrethiamin kan la ha love kan la zon zel don aron ti vele in malam pan chuan an kal le ta sai khum lam chuan an khoram wal an ron nai to bok ne tian lungwal te po chuan an thei top an lo chua le a ma se sai khum wal rol te chuan an ma om reng chu kong thang lama an len thalop lop zel mai bok sia tian lung tlangwal te chu an manga ang tak meu mai kan hne ngang lo cheu ani e thate te in hlan te ang ron ti le in ramwal kan dai lut phot done to kan ti huna chau kan hlan don cheu sai khum wal upa chuan alo ti vele a ti ngai na dang om ta hek lo sai khum tlangwal te chu tian lungwal rual ho chuan an hnunga an zui ve tangot mai ani sai khum lam chuan tian lung ramwal chung chu thui tak dai lut to in khua lang thei hial to tia chuan sai khum wal upa chuan ole hei khuan ni na khuan a hun don to e i du tok to ang khai khodang an ni lo hi mo a han ti ta ka chuan an mi zon lai chu an hlan ve ta nge a tian lung tlangwal te chuan tlom thla kan ti in chu ti taka an hne lo chu mak po an ti kheramai an matong tai te pathum chu an sutlang zo ngang lowani pere khatiang reng a thafei kha an la mungai lova lung nur hle ma se ti ngai na om hek su le tian lungwal upa chuan ole kan khua meu zong min thlen sak lo hlova a ti zia hle mai a han ti dul raya chuta tang chuan sai khum wal upa chuan ole keini point kan kir san to mayang cheu ti in an let le tangala aruk tak chuan an chaw ve tho bok ne zan lama la mutmu an tua tha thei ngai lova ral chinga thla in ati buai si awangin mut kham lo le tha zoi rai to an ni hlom boka tian lungram wal an chua san hlek ti a chuan mun rem chang laia an thumu ta hloma tian lung tlangwal ho po tha tho lo ze taral chinga ruang chu zonin anam riau to le ngal vei ne chu a chapa sai khum tlangwal ruang zon chaw to lampo an la khan lo em le ta ngala zon fung tak ngial po an dom man hlek lo mai te kha tlom thak an ti khera mai atam lama ni se an tam zoma in an in revei bok ne wal upa phei chu ameng dul rai reng mai ani an kaltran tir lama an han rik na sat lai nen khan le sai khum ho mai te chu kan len phar lop mai tur la ni ti in an tong lian te khania ma se asa se a meu zong soi chon le za thla khopin an ngam lo chiang kheramai
rei lova kho chunga chuan in zon lutin lalmuala chuan an in zon thleng thuaya chuti lai chuan khovar tur kho chak kol kilpo aron eng tan uau to an thoma pathen khat te churon harin pona an ron chuang hal zung zunga an thom chu midang chuan lo hre zelin khomi pui te chu pon lama chuan an ron chuak ta supa an tlang wal te an chu atang khan patam tak chuan an lo beng khon ran renga wangin an han mu po kha an ngar mut hlom viau nge renga an be sei ai takin an tlang wal te chu an ron thleng har to zoka an thoma dai em awang chuan khomi pui tam zok phei chuan an hre mai lova ma se pa ho pon ron chuakin thom dim hran lem lo takachin an han zo lang thom chuan minol pui chu ati har zokani lal tuala chuan mi pui lampo an ron pung chak kheramai lal chung kwa po rei lova ron chuak ve in tuna meuzong khowa tran tir po a eng ruau to nge lal nu pon ron chuak han tap roi chuan nu tam tak lung chiat na kai thovin an mit tuyan lo ru ve na sa hlom kheramai lal nu chuan afa parwang chu bo in tra hlala acham thiam na roe katuai du lai te kan in mu le dan chu avadang ta ve mo ri sang mual liam mai an zong ipam mai lu ani ti alung chewan ka tra zai sa in nu then khat te chuan an ron kwa tho wata in chung lama chuan an lu pui le ta thuaya lalpa po chu han kuk ve rai in ma se mi pa meu zong a in sum le ngal thuaya lung chetak mai hian lalpa chuan o ka fa paral ching lang pui po I hlo zo lova mo tin da pa an tuam khong tlat a fa parwang chu a en tlok maya chuta ole eng po ni se tlangwal te in tlom ngai na chuan omin a hala in ha ngiang ome in chin min han kam thot ula mi pui lampo kan khil haya zia de wang chu a han tia lal tua la mi pui an thunguk to me cher po chit ngai to lovin khwa eng tran to bok ne an me cher ken lai te chu an ti hlum sap hloma walu pa chu lal lu ka chuan ron chuang ka in mi pui thong po chu are duk to mai chu ti lai chuan khovar ar an ron khuang thliai ya lusun chung kwa thin lunga dek thar nge mai chu ti lai chuan lal nu chuan ral sing thote hei khua war to asin izal rei lua kati khila hai I chun lung mol thin lai dam theilo a han ti le araya chu ta wal upa chuan ole han kam liam chiam tur nei thiam har hle mai kan maya uang lo hle ti po in hre thiam mai in karing kan ram wal pon chu kan thleng man nge ya kan tum ange in ai du muala tan mun kan lo kho ve poka an ron kal tlang tur po kan lo dang ve nge ye ma se an mi chak te ho kha kan ngam ngang lo ani peramai kan tlang wal te an leng nol reng mai sia ruang zon phung po kan dom man hau lovani e rei po kan chel ding thei ta lova an du na thleng an ron zon nuwa min hlan ve ta chawa kan lal tu pa tai te kha achakin an ngul pui ber ani nge ani tin abak han soi chiam chu dikin a helova mi pui lampo chuan an lo hre thiam tlang boka an tlang wal ho thungui hiai mai le hiam te naw pil pheng phung te chu an mu mai bi khaulo ban lo khai zoi niang te po chu om bok ma se liam pui tuar an om lo chu lom oma an ngai hial zok ani tai te po tluang taka ho in kong laka chuan tlangwal ho ti tia ral chinga thla in ati boina sat zia te chu soin thla meu zong an hlau zia le ti ngai na an hriat lo zia te chu an ti tui berani e om ve ula zong chet lak ngai na in hrebi kher lawang an ti sap mai hloma ral chinga nung chang thalo lu tukha a thla po rang ngei tura an rin sa ani chia renga
mà sẽ chút tiếng em ero an rin phak bak ani ve thâu mai an khua an thlen nu chuan lal le upa te hne na wal upa chuan chan chin eng kima han kam thota lalpa chuan ole katlang wal te nge zong in rin tlak na ro e taite ipuro thanga te chu engril ru nge an put om ang te han rin dan in ei emo chu a han ti chuan taite chuan ka hre thiam che lo na ama ero chu lungdam zat lo na anei chuan ka hria phungin a keu ti in kan thlen miau mai sia mani kholal meu phung han keu tir chu amak bok e mani a han ti chuan upa ho chu an lo nui dar dara upa chinga chuan ani tak chu mole ati dan po in thiam hle tak mai kei vakam thot dan tur kha ka lo hu phur khop maya eng tiang tak chuan vati ang cheu mo ka lo ti ran renga nui huwa chung chuan a han tia an nui dar reng mai chuta lalpa chuan ole a enga po chu ni sela in ha in chaw hle don sia mani in lama vachol hadam phot ro khai a han ti chuan tuma in ral chinga thla kha soilan lo tur an ti angin an lalpa te nu paril runat an hlawa wang chuan an soiri hau lo taite te po khuang hlei chuan in bual na tur lo buat sai sakin an ha ve bok ne in bual harma sak chu an chak boka tui hun huna chuan han in bualin rang lian anen chuan an palian dun bok ne khuang hlei po chuan mu no mati in han mel rengla mo in a rebik si lova athiang hlim na ral chinga khan ati borban sakta ka khan aril ru thiang hlim takpo ngai samna le poiti lo ru na riau nei ru to in chu tiang tlangwal lian tha thel thol sak ruang phiar fuat mai te chu chil thitla lo chau chuan alo mit si ru deu reng mai ani lol ro thanga te nu pa in an fa paral ching puya an lo en thak le lala thu tura an lo be sei chutia ama khuange phungin a han keu mai chu an hre thiam lovin arwang rim cheto tak chu kho enga nge apa in angin an phel dar le a hiam nu ma te an han pu chuan a mel maila mutlak bar om lovin a tak samun tin rengla ru tiak le duklek tluk clear ani mai ne thin lung na em chuan an phum felta mei che mu phei chu an phal lowa wangin thlan hmuna chau an phel nge a lol le upa te chuan ro pui han relin chu tiang taka kut thak noina tur ni in an ngai thei hau lo nun che tak ni sela apu nge in lala a thut tir hau lovang engemo in phiar na chu aum nge in karing ani lal ro thanga chuan a han tia taite a mel tha tak le palian tak mai fin mel tak si a mu atang khan ral chinga thina chungchang an kam tho dana tang rengin ngai dan fum fe tak anei riau maya chutia lalpa in angai dan te ahan soi chuata ka chuan upa ho po chuan ani takasin lalpa keipo kalo ngai tua ve na samaya helaya a omlai po in midang te ta na nok sak lutuk le phung keu ngai hial khopa nuna nei om reng kan hrengai na heklo chua chapa lalna changin thabdeu hrak po in rolo rel po ni sela an lalania a thu chu an zo mai turani lungzong adam ik lo ani permai upa ho chuan an lo ti ve clear adik reng mai hetiang thil hi zong khoi khuwa ma hriat tur a om ngai lo mani lal te phiaruk na hi lu sei te zinga hian a thengai meu lo chu ani e kha taite an ti em ni kha ming malman takin han kam liam tamaila nau pangzok le tulem alo ni rol ne kha le chen apu te kianga lo oma lo sei lian ani na ne lalna zong a be sei nge yang ti chu mi pa ngai tan chuan arin lo rual ni heklo chu wang chuan mani khotua la zong then le rual le laina tu po anga ang ti chu thil hriat sa ania athawang havin mi puilaman che tirani ti alang reng ni in kangai
kei ka ngai dana chuan an kho bo ruak zir turin tu te emotir ni sela thu dik hre tura wa cham chil devin khodang mi angin va in chal nge se adikin karing upaneman a hanti meu chuan an ril ru le ngai tuana nen a in mil hlom boka an lo buk chil clear an mitir turte chu han thlang chuakin thian dun chau ni se an ti awang chuan sai ai le chong siama chu atopa chuan an ti hluta taite po aril ruruk tak chuan apuro thanga khan rin hlel na mitin athira ni ti kha amuru khiawa chu wang chuan engemaw tak chu om nge in aring tlata eng tiangin nge chet an ron la kang ti chu athli thlai ru khiau rengani an lo don son dana po khan an ngai na chiam lo ti po aman thiam reng mai chu ti rualin an fanu ero khazong mit menga azai ral dana khan tlangwal pa ngai tan chuan keu thu khar sa tur ni in a hrelowa amel dana ngei po khan chung khat nai vai tak ni ma sela engemaw zong takin amel bir hle ti a mu thiam tlatani chumi pialama an in chung nge ya po chuan khuang leila in engemaw ti riawin amel deuh chen le ta ngal veine makpo ati ruviau nge ani rang doli te run po an kai kha to hle maya amala an tan thei top chu in ati thei zonga chuan tlan che hau lovin aron ngai sak thei thin hle boxia thang zai tela azin chu ma zana an len ba kha an la loi lut le talo bok ne chumi zan chuan nularun sang kai ngei tha atia rang lian ala an kholama ho adu ru ve to ti po a hrethiama chu wang chuan a cham chunga len har puyan nei mu mal tlat lo chu a in thiam lo ru hle maya chuta thian pa zan in chu nularun sang ikai veang o i cham chung la in boina hlirin min tlak buak mai pok ne han hoi har na hun la kan nei der lo mai sia a han ti chuan rang lian a chuan khai chu tiang po angai chi em ni hetia kan thian thuma kan om hi chuan tu dang kan ngai chuang ran hlei nem nui vuru vur chung chuan a han tia adik na chen om bok ma se mi pa te zong nula bula om hi kan hlim na kalkim tu ani deuh beralom taite an a han ti chuan an nui dun haka zanria te an bar kham hnu chuan in zui chuak ngal thuain bual ranga chu an som zui takala doli te run lampan chuan kal zuin bual ranga chuan thian parang eng tia kho sak nge iril ruk dan le kho khata han om za ila anuam le zual tur hi ania ma se khua mun talo chu kan in thendar le angai thin sia ingai om le ro don mange nui huk chunga a han ti chuan nangker kur hi alo mo ngai om don le i che buan lutuk te hi ingai om na pakhat ani ve renge rang lianan a han ti chuan among tam chu ari zui zata an in le ta chiam mai doli te tuala chuan lo in man betin atok bual rangan a han ti chu in chung lama tang chuan doli aron tlan chuak ngal thuaya bual ranga te aron mu chuan oi nang ni mo ni pek mi dang dai in mu thiam lo tura kalo ngai chewa lo leng ve te tlat teu a han ti chuan nui war chung chuan doli te ina chuan an in sui lut ta in chung an han lut chu doli chuan oi in tum lo na daya in leng om mange kati kalo som ve boxi chewa kha ranga po ila hobik em lo mo a han ti zom zata ranga chuan la ho lo chu ani hi mo in ngai om hlom em ani hi tia lo chang ve vatin doli chuan oi om lo vani chu min ngai ni ula zong in ron lang fa wang chu kum khata thlasik tum khat thleng ang vela lo mo in ni le nui ar chung chuan alo ti ve boka ani po hi anel omin du om na riau hi aneya a mela a che ran lovin ati tuaila anal em mai si
fiam thu a bual rangan nang pui ro hi kan lom nu doli hi nei mai te khai tia a han fiam po in rang lian a chuan nang ni sop hrep nu zong ka du bik chai love chu ti lawa zong ai om ran lo a han ti po trum khat tai te an alo keu ve to kha alo heru em ni don an ti ru rau maya in leng po anei thei pol takania doli hi in leng po nei thei pol takania an khopa dar ben thang phutala khel lova leng ania chumi zan po chuan kei chu thuru ka hria a ti deuh chen reng maya enge mo i hian bik chuni an han ti po chuan a khai ka soi du lo ti in a tang tlat mai sia a hnu fe tai te an a han zo ve ta ka chuan lal tu pa me vin min zo chuni i mo zatluanga le ngai nuami an in king don ti pa chuan a ke chu leng butin anui wara chu eng ti kongin nge ni riat lo mel set chuan tai te chuan a han ti le a abula thu chuan anaka alo kheu sau bok net talbut anui chur chur chung chuan sontlung zola ka thei che atia ngai nuami la in min theilo a thel chiang ati ve bok nen hui a han ti meu zongin an hlim pui dar kher mai ole bung som kwa le pahni na chu ti khan alo top le ta bung som kwa le pathum na min lo ngai thak sak le theu don nia